hei hi bor pui champai hania kum sang ni som ni bor vela kan phun kha hania ti chuan apai hi kan la ve to a nikum lama po kan la to a akung ni hian ti chuan a chhak lama mi hi khi ta deute oma maro chu helai ami te pahnih hi heinen hianin kan la to a ni hian mutha deuwang hi ni karinga adanga kan phun danga mi hi kan la la lowa ala pai lo tlat me a wang chuan ni mutha deuh lai hi chungai ve deuh aniang atharma turin ei wena po hian karma salam khan apai tlem kala to hei tunai kan la le don ani si phir lamami achi te cha chuakin helai hmuna kan an ching ve chin ani a hei a phur om angreng don khopin a hriata ti chuan kung ni ami hi nikum sang ni som ni panga hei khan kan han la to a ti chuan tun kuma hian kan han la le a hei nikum lam ai chuanin apai polo tam dewa hei pa kung khata hian pai som pathum kan la in ka hria a ti chuan pakhat zawk ami hi apai hi mum ani a hei a hlok vak lowa pakhat zawk ami hi apai hi a phek hlai ani a hei hi a hlok angrengin kan hredewa ti chuan a phur om angreng khop mai han chin pun zel te po hi chak oma chuti lai ro chuan bor pui champa hi kan la mel hriat chiang lo khop mai a en kol zel dan te tin a lo sang zela apai han lak ul sam dan te khatiang khan lo mel hriat to le chinchang lo hre to hi kan om thluin rin oma a mun lo neya lo hlotlin pui to te po khanin comment section lama hian a en kol dan tlang pui deuh te min han hril the thei ula kan lom ngotanga tin a variety te hi a sang te hi a om deuh emmoni chu o kan an ti ve dewa a pai han lak hian in ang lo tlat mai a lewang chuan a lo hlotlin puia lo en kol a chinchang lo hre to ten khonga in min han hril hria ula kan du hle mai kan in ngen ni sela a tha nge hian pali ti kan la photanga hei lak tur ala om dona tianga hian hei narom tur chho vele dona pai po sei view hei chuan hela hian in ren uma hei heng ho hian niama se hei chu lak an la hun lo tlem khale an mangai don ani hi hei yenga sari riat pakua vel lak tur la om don ani le ti kha hei hi apai hi te zoom sei dewa adana dang deuh hlek ani apai lian lo khop mai adang achakami nen khian hei chu pai lian tha khopa maro chu hei kala zo thokhata ti hian hei chu hei adana dang tlat me pai hi te ni khati lain han phi phoi te le chuk them
อ๋อจังรอเลลำเจ้านี่เชียปวดที่ก็ไม่ละปวดที่อ้อเด็กฮันอ๋อเด็กฮันติดไม่ละจังละจังละจังอ๋อเท่ซะละละเละเลยอันนี้เราว่าบุ้งเละแล้วก็ลงสังเดี๋ยวก่อนปกติเราไม่ได้เห็นโม่เราปกติข้าชูอาหารเดี๋ยวให้แต่งด้วยข้าลมฮะแต่ฮีโอ้ค่ะอันนู้นเลยพวกเขามาข้ามีชื่อละติสิเราไม่รู้ค่ะฮันซอยชินนั่นแต่ละแต่งี้กี่เดือนวะนี่เอาละขากรถเลยที่ละเละทิ้งมั้งไทยระวังดูตอกพอตังไม่นะอันละเตะเด็กฮัจูดูตอกกันเอาฉุกพอดเลยประคัดปนีปทุมปลีปงาปรุปสริปริยปกัวสมมันนี่วายน์ขัดตีเลย อันผีพอยแต่เลยชุกเทมจังรอเลลำเจ้านี่เชียปวดที่ก็ไม่ละปวดที่อ้อเด็กฮันอ๋อเด็กฮันติดไม่ละจังละจังละจังเท่ซะละละเละเลยอันนี้เราว่าบุ้งเละแล้วก็ลงสังเดี๋ยวก่อนปกติเราไม่ได้เห็นโม่เราปกติข้าชูอาหารเดี๋ยวให้แต่งด้วยข้าลมฮะแต่ฮีโอ้ค่ะอันนู้นเลยพวกเขามาข้ามีชื่อละติสิเราไม่รู้ค่ะฮันซอยชินนั่นแต่ละแต่งี้กี่เดือนวะนี่เอาละขากรถเลยที่ละเละทิ้งมั้งไทยระวังดูตอกพอตังไม่นะอันละเตะเด็กฮัจูดูตอกกันเอาฉุกพอดเลยประคัดปนีปทุมปลีปงาปรุปสริปริยปกัวสมมันนี่
vain ole hei lak masak kha I pai som chung chu kan han la a amaro chu pani kha kan lo ti par mana hei tuna hian tuna mi hi kung pakhat zawk ami kan han la le ani a hei kan la la zo lo dewa hei an te deuh tlat me hei hi an zen an ria dewa a chi hi anin ang lo deuh ani mai theia hei chu an te dewa a masa kha an liana tlemin an sei boka a hlok mel deuh hleka kha kha chu tuna mi hi chidang deuh po ani mai thei e